Hello, chị bay lệ vek ule hay vậy chu nấu bằng exam zo an school chol den chenin hei bazara te vakalila kan na tho thawmhnaw turte second hand te wathinga u kan tia hei kan kalani hi kan board tha thei khop me scooty a kalhian traffic jam hi kan pum pel dewa kan thleng ma dewa a nuam zo ke kan tia hei scooty pakhata han panga te kan panga hi kan chuang thina mo traffic police te pawh hianin kong te hi min lo kian vela chang le an lo nui top zela tam hi thanem chuang thanem hi min ti thei lut tu ka he voin chu no pang te in ti hlim pui pa in na tho thom hno te hi hek ve sia ni tin kan fia kan thlan te tla hluam a tu ka kan han sunga la ro man lo hian fe le ngal ze langa ya mo he ti hian fe le ngal ze langai box a he chaltlang chawa kan han chawa kan in peng te kan han thleng dawn a hei ka than hlen na in peng guest house ah hian tahan kan peng pheia heng tiang lai hi kal thei lo pawh hian thlalak ringot en pawh hian a lung len thlak ve nia ni tina kan lo kal ve na thin kha nia maw hei hi tuna chhak lampanga building dum lam lo lang hi bazar india hlui kha nia ti hian kan phei ze kan tlan phei ve zela traffic pawh hei lo nasa leh tawh khawp mai a amai rawh chu scooty in kan kala hei kan tlang ve par mai a zia e hei ti hian chaltlangah hei pawisa kan gpay te chhebox sia kan tia pawisa te kan han la chhuak vel ani hi atm ah ti hian kan han kal lawk anga kan la chhuak zuai anga chuan bazar ah kan tlang dawn a naupang ho hin phur tawh khawp mai a voin chu hei an chak em mai a millennium center kan hmu khat tawh e an tia hei school an kal hi chuan chhuah pui reng theih ten lo ni lova kan kal chhuak khat ve lut tuk emaw chuwang chuanin hei kan han chhuah thawven pui vel dawn a thil ei ten chaka millennium center ah games khelh tur a awm a an ti mai a chung te pawh chu khelang u an tia an chak tawp a maw an phur sia naupang in nuam an ti hi chuan nu leh pa te tan hi chuan a nuam hi ni zel mai a ti hian na tho thawmhnaw chu soi leh thin ila a hma kan thawmhnaw hak duh vak tawh lo te kha mi hi ka lo pe zela tun hnuah hian hna te han thaw ngaih takah hian tha vak lo na tho thawmhnaw tur chi hi lo duawm leh tho fu sia amai rawh chu ka lo pe ral zela kan in a chep awang hian hak duh mang lo awm reng hi nin awm ka tia ka sem zung zung emaw thawmhnaw neih loh nak a lai hian hei voin chu a man tlawm deuh a thar kher angai lo a second hand a man tlawm deuh hlek hak nuam tur hna thawh na tan hak nuam tur te lo awm takin kan han ti nih hi hei ti hian helai hmunah hian scooty park na tur a lo awm hlauh mai a hetah hian scooty hi kan danga ke in naupang ho vah chhuah pui pa ni mai kan tia hnai vai deuhah dah loin tiang lai hian daih ila kan tia hei kan han dah a ti hian kan han kal chhuak leh amai rawh chu kamit hmul te hi buk tawh em awangin kal chhuah hmain threading te tih tir ka duh a ka cousin te dawrah victoria salon ah threading tih tir lawk ang kan tia hei kan kal hmasa dawn a naupang ho hi chuanin kal hmasa lo ang hawpa in tirawh kan ril aṭam tawh an tia hei amai rawh chu hawpah chuanin nge kan chan chin a hriat lo a rin ai khan kan rei phian thei a tih leh hman loh kha ka hlau sia tah hian kan chhuk tla an dawr hi kawng hnuai kawng chung atanga chhuk thei ania khukhulai a thlang lawk khu kawng hnuai lampang kha ni leh maw a rem lutuk lova amai rawh chu hei a panna vel hi a rem lutuk lo na hna chun hmu ve renga lawm awm ti hian kan han thlenga kamit hmul te kan pawh tir zuai zuai a ti hian hei lan leh hunah chuan mit hmul buk chhupin kan lang tawh lo tur anga yang han in pawh fai te hi nuam ve a chuanin hei ti hianin an ril aṭam tawh sia thil ei hmasa ber ang u kan tia crumble ah kal kan tum a electric vengah kan pan phei dam dam a hei tlai hi crumble cafe chu lo lang ta a hmun hma vel hi kan han lut thla hi a lo fel fai nuam reuh khawp mai kan la kal ngai lo a kan voi khat kalna tur ania ti hian kan han lut kha an ril aṭam tawh bawk nen khan ei thil ei chak tawh tawk khan an lut emaw kan lut a ti hian a hmun hma vel hi lo ti fel fai nuam bawk sia
alum box si nen khana dai nuam seng seng khop maya nuam reuh lut tuk a hmun vel hi chu maw dai nau nan te thian te nen a thil ei khawm nan te chhungpat tan pawh a nuam reuh ngawtang a hmun vel hi maw a zau tha sia helai hian ania kan han ei ve chin dawn ni hi kan la kal ngai lova kan voi khat kal na nia tun hi min soi hmuh a kan han kal ve chin rawi ani hi ti hian kan lut ve dem dem thutna te tian kan zawng anga kan han thu nga ei tur te kan han lam anga kan tia chuanin a thoka te pawh an fel a min lo be nghal sok sok a hei a nuam khawp mai a hmun vel pawh tikhan ngak hlel deuh khan kan thut thap a hei menu te pawh a thar adang kan luh pah khan kan la na a hei adang mi rawn pe leh a kan han en kual vela ei tur tui hmel deuh deuh kha chu lo awm nual mai a ei chak kha chu kan nga ang renga amai rawh chu te te pahnih hian hamburger kher an duh tlat awang khanin an lo nei si lova in thlahhrung deuh khan a dawr neitu te bulah khan hamburger kher an ei duh bawk sia hun dangah kan kal mai nge kan tia in thlahhrung tawkin kan chhuak leh na zah thlak duh reuh lut tuk a maw mahse naupangin an ei duh zawk an hmuh mial awh chuan a ei chak ber khan ni sia buai thlak sia kan tia hei kan ei thinna ngai bawk millennium centre bawk an chak na ber hmunah chuan kan han kal leh ta an phur khawp mai hei high five ah hianin millennium centre ground hei high five ah hianin kan kala piang hian deuh thaw hian thil hi kan ei thin a maw lili veng nu te ve tho an ni ta neitu te hi a hma nikum third term an exam zawh pawh khanin min treat rawn tia kan va treat a amai rawh chu hei min lo tlawm teuh mai a a man te kha lo la duh loh vel a maw kan lawm khawp mai kan puar a tui kan ti bawk a hei kan ei leh dawn a nih hi min lo tam leh khawpin ka ring a hei dar hnih vel ania tuna kan kal hun hi maw mi rilṭam hun thil ei hun a lo nia hei kan thleng pherin ang ngei khan mi khan lo thu khat leh thap mai a thutna kan nghak a tawpah chuan thutna kan hmu ta hlohp mai a hei rilṭam an ti reng a maw hei kan drinks chah kha rawn thleng a rawn thleng hmasa an lo ei phawt a nih hi hamburger an ei chak ngei mai chu hei lo thleng ta an nghak hlel tawh bawk a siam chung hi rei ve reuh a kan nghak rei ve maw an rilṭam tawh nen rei deuh kha ngha leh kha ngai rei ve deuh kha ngha leh ngai a hi a rawn thleng chu an ei nghal sok sok mai an ei chak tawh bawk a tui an ti turah ngai ang tihian an ei chak ber naupangin an han ei te hian nun a hlim ve a puitling tan pawh a nuam ani zel mai tui an ti mial mial khawp mai an ei nghal mial mai chuan an ei zo kha kan chhuak a hei an chuan chak na ngei escalator ah khan kan chuang chak e an tia a pain an chhoh pui vel a nih hi hei heng tiang lai hi millennium centre kal chuan naupang dang pawh an nih ve tho ka ring kal pel thei loh saw lamah hei an rawn chhuk leh a ti hian nuam hin ti em em mai ni heng lai chuan te hi maw naupang dang pawh hi an nih ve tho ka ring chuanin helaiah an han duh tawk an han chuang zo kha games khelhna hmunah kalang an tia mai rawh chu lum em awangin pawnah va awm thlandai phawt ang kan tia hei kan awmna ran an lawm bawk a zawh te an hmu nghal nalh mai hei pawh ani pawh lum a ti niang hei alo mu dar mai a rai puar leh nghal a nau a pai ni awm tak ani chuanin tian pawnah kan han awm thlandai anga inchhung lamah kan lut leh dawn ani inchhung lamah games khelh tur awmna lamah min hruai dawn ani hi hei kan han lut kha hei a awmna te pawh khan lo hre ve khawp mai a hei chhak lampang a hi ti hian naupang duh zawng te khan siam thiam ani han en reng reng pawh hian puitling tan pawh lawm awm naupang tan phei chuan kal hi chak ngawih dawn a maw hei heng teddy bear te heng hi eng games nge hming ka hre lova gift shop tih te inziak a hei.
ma se nge a game ming hi ka shelo achunga khi eng game ming nge mani ti chu inziak a hi me in arrow in a ko zon khi lo chuak thei emaw ate ber hian an ti china bakil kha dong hlo mai a bakil zona tak khan ati fu hei kan ti ve cha kan tia uten an han ti ve a amai ro chu hei an du khan an thlang uluk khop mai a zon taka khan an han meta arrow khan a kawk fulowa lai taka khan a lut hlo mai an han ui khop emaw engteng te hi ui naupang lawm tur chi hian an siam thiam hi ka te lut tuk emaw tihian an it zawng khan lo khai tiar bawk sia an ni tan chuan khan tih vel kha nuam dawn lutuk a naupang tan chuan hei uber in a ti le a laiah tak a ti fuh leh a amai ro chu dawr nei tu nu hi fel reuh khawp mai a kalo buna sang cheu voi khat ti le ro u tia an han ti nawn le a hei pawh man lo an hlau taw nia aw uluk tawkin an han ti leh a hei a karah tak a lut leh a pawi tak tak ani an ui tawpa chuanin a piah deuhah khan hei games dang kha lo awm leh a hei sangbawi pawh a bakilh dawn chu a kilh tavah mai a piahah khan hei tiang ang chi hi lo awm leh a hei hemi hi a pink leh khitah a chhaka green khi kan duh e an tia amai ro chu tihfuh hi har ve reuh lutuk emaw tihian an ti fuh lo ang tih ka hlau sia kan dawmpui vel emaw hei a chhaka green hi kan try leh dawn ani hi hei hi dinosaurs ang deuh anin ka hria aw khite khi a man nghet lo lutuk a khimi a zuk tham tu a khian a tham nghet lo lutuk a kan tham fuh pawn a tla leh zel emaw amai ro chu voi hnih khaiah khan sawm nga zel kan chawi a khitah khian coins min pe a tah khian coins thunna tur awm a an ti fuh thei lo lutuk a tihpui pawh khan kan ti ve chhin a nge ka tia ka chak tlat mai a hei kan ti ve chhinah hemi a green hi lak chhuah kan tum ve dawn ani hi hei te hi ka khai fuh nel nel a amai ro chu tla tep a ban khian na lo dang a ka ui khawp mai a kan try leh ngat dawn ani hi amai ro chu a tla thei ngem aw ban khian ka ti fuh lo deuh ani khi tunah chuan la chhuak thei ngei tawh tur a in ngai ila khi a man tha tawh khawp mai aw tang leh ta tla leh a la tang leh tlat amai ro chu hemi hnuah khan ka try leh a ka ti chhuak ta hlohh mai a hei a lawm khawp mai a chuanin ate ber khan kata tur ka duh ve tia a pink kha seahorse te kha ka duh e a tia hei a lak chhuah awlsam deuh hlek tur khan min han rem sak vel emaw kan try leh dawn ani hi kala chhuak thei tak maw khai leh nal nal a mahse kha ti khan a tla leh zel a van nghet lo lutuk a amai ro chu voi khat thawh kala nei a voi khat kala khel thei a kala ti thei a kala chhuak thei em turah ngai ila kan tin uluk khawp emaw lak chhuah thei lo aw man chiang khawp mai tunah chuan a mei kom karah khan ka man fuh a kala chhuak ta hlohh mai hei an pawm dun ran tawh mai pawnah kan chhuak a boba tea an tia hei thai boba tea hi an in chak a to ka ti sia hemi no khat hi za sawmriat an tia maw amei ro chu kan in chak an ti tlat bawk sia hei kan han tih sak ani hi a dawr nghak tu te hi fel hmel reuh ka tia maw a nui sang bawk sia mah te hi a tih dan vel hi a zei riau a thiam hmel riau a pawisa la reng reng te kha mi la pawp pawp ang kha ani lo reng reng mi zah deuh khan a la ka ti mai ka sawi thiam lo a ti mi reuh lutuk a thil siam vel te khi hmuh nawm tawp emaw nui sang bawk sia tikhian an in chak em em boba tea chu an duh loh takin an la in ngai lo a ka tia pakhat ka lei sak chhin a hei an in vel emaw tui khan ti khawp mai a chuan tunah chuan kan ti tur ber second hand thing turin an puar peng pawng tawh bawk a kan kal tawh dawn ani hi hei hnathawh thawmhnaw chu a hei kalkawngah khan kamis kha pakhat sawm nga an lo tia tha kha kan han ti khawp mai emaw kan han thing vel a tihian nakinah hei tuna kan thin lai mek kan thin pharh lai mek te pawh hi
kan la ron havat van mai the nia ke chu ka du tak kha ka hmunga la pahnih kan leia kekawr te kan thinga hei tihian hnathawh thawmhnaw hi a hek ve reuh lutuka hnathawh thawmhnaw thin day kan hmanga voin chu hnathawh thawmhnaw thar nen kan rawn lang ngei beise ang kan video te min lo en sak thina min lo like saka comments te min lo hnut chhiah a kan channel te min lo subscribe awangin kan lawm em em a in hnen ah lawm thu kan sawi voin chu hei thlai kan fe na tur thawmhnaw kan thing lai te kan rawn ti lang ve me mai ni hi chhung ko kal chhuah pat nakina dah that pah maw en zawm leh duh hun te kan la nei anga kan tia phone ah te hi chuan lo bo te hi all thin sia tihian pawisa te kan han in pe fela cheng zahnih khan pali kan le kan khai nolh mai emaw a tha nia o a hnathawh nata chuan kamis te hi tha ka tia a nghawng hi a phui tha bawk sia a ban tlawn bawk sia a uap chur ang kha ni bawk si lo maw a tha ka tia midang hian than ti ngen ha ve thin nge chu ka hrelo a ke chu tha ka ti riau chuwangin kan han thing vela kekawr kan mamawh bawk a kekawr te kha ka tawlh thlungna khan a mawng kha ka ti pawpa pakhat la kha a kawng kha a che tawh bawk sia a dang han hak chi mai ka nei bawk si lova ka tia hei kekawr te kan thing phei leh vel ani hi tihian min la kan video te min lo en sak le wangin kan lawm em em a in hnen ah lawm thu kan sawi min lo a dang te pawh min lo thlir sak zel ula tunai hmuh nawm zawk leh thlai te pawh tha zawk a neih zel kan lo tum dawn nia in zavai chungah kan lawm e bye bye vek ule